Zoram hmun hrang hrang atanga milo thlirtute leh zanina studio rawn chhimtu zawng zawng te inzavaiin chibai tha ber kan lo buk a cheu. RS Traders LPS Comedian Search Sanghnih Sawmpakua Season 12 First Round Nawlpui zan zan hnihna kan lo thleng leh ta. In host hi Sally Hrahsel ka ni a. Tunah chuan judge te inhmelhriat tirna kan lo nei dawn anga, kan judge te inhmelhriat tirna min neihsak tur hianin kan hotupa kan boss em em mai Pu Zosangzuala, Pu Thangthuama kan sawm e, kut bengin i lo lawm ang. Ui fing vultu aiin ui vultu fing a pawimawh zawk an lo tih hi a dik tak tak ka ti. RS Traders LPS Comedian Search 2019 Season 12 Nawlpui zan zan hnihna tluang takin kan lo thleng leh ta hi min hruai thlengtu Pathian hnenah lawmthuam rawh se. Zenah hian intihsiakna kan tan hmain kan judge te inhmelhriattirna kan nei leh lawk ang a, a hmasa bera ka inhmelhriattir tur chu kan guest judge a ni a, a chanchin tawi te ka sawi anga thlirtu mipuite khan tunge nih kan hre nghal uar uar mai ang. Kum 20 chuang fe mai fiamthu lama experience lo nei tawh a ni a, a hunlai mi lang zelin a cassette hi Zoram pum a deng chhuak hneh hle a ni. Aw chi hrang hrang a nei thiam a, nula aw te, putar aw te, pitar aw te a nei thiam a ni. Amah chu tu dang ni lovin Tuarpui tia hriat lar thin F. Zothansanga ku ti lo beng ang u. A dawt leh mi tur hi Pu H. Rotluanga nia, Mapuia tia hriat lar a ni a. A chanchin sawi tam vak a ngai lo e kan hria e. Pathian chu ni lo a, boruak a siam thiam em em a ni. Pu Mapuia hi ngaihtuahna seng mi tak, mi fing tak a ni a, fiamthu lamah hian a fing em em a, fiamthu lo lamah hian pa zau tak, pa rilru zau tak a ni a, a hetih vanga hetiang ni thei hi ka ni a, hetiang hi ni lo se heti hi ka ni bik lo ang. A dawt leh mi tur hi Mission Veng tlangval chhuan vawr Lalhruaitluanga Chawngte a ni a, a comment hi miten an nghak hlel em em a, mi thenkhat chuan a comment hi a fing an ti a, nuih bawk bawkna tur chhak chhuak lo mah se a van ri leh aw an ti thin a ni. Pu Lalhruaitluanga Chawngte kut i lo beng nawn leh ang. A dawt leh mi hi kan sawi fo thin, kawktu an tih mai, Hari Khiangte, kut u beng ang. Fiamthu kan ngaithla leh dawn a, mipuite nui turin lo inpeih leh ang aw. Le, tunah chuan kan in kan contestant te min koh chhuah sak turin kan host kutah program ka hlan leh e. Hmasa bera kan koh chhuah tur hi contestant number 38 na Wills Biak Hmingmawia, New Chalrang tuna Venghluia khawsa mek kan sawm e. Zanin hian fiamthu rawn thaw tur ka hmeichhe thi hul thak a mahse ka la tlangval a. Contestant te zinga hmel puak pawl pawh ni lova a hmel tha ber ka nih hi ka thiam lo mi. Ha? Nula pakhat maw gym kal pawh kha in fit lutuk a bungbu hlip thei vel. Bungbu hlip. An thian dun khan ram an kal a, vanduai thlak tak mai khanin kham an tla hlauh mai a, an na dun khawp mai a. A na zawk pawh kha mit a mim trawk. Bike in a su thlu tawp a, ka pui ngei an i tha em an tia, a hnu fe a rawn tho a. Putar virgin chu ni lo lang chuan ka thi chiang ngawt ang. A bialnu kha Inneipuia sawma duat James no no iangin ka hmangaih tlawr che a. Nang lo chu tumah ka nei dawn lo, palai ka rawn tir dawn nia a bialnu. Khaih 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 khaih, inngaihtuah chiang la, broiler chawma min chawm thei dawn lo chuan ka duh lo. A teu hian a type lo. A bialnu khanin. Zirna avang khanin hmun dangah a awm bosan a, a lungleng lutuk awm ngaihna hre lo kha inchhung dungah khan a tei kual a tei kual a ni. Chuan a pa khan, Mama i ngei awmzia zawn nei te pawh ang alawm le a ti a. A fapa chuan, Ka bialnu nen sui lungruala kan len lai ni ka zawng. A zawn hmuh chi kha chu ni ve lo. A lungte pawh chhe rum rum han ngaihtuah chian hi chuan maw. Ram khan riak a, tho si let hnuai khan an ling si lo va, a thianpa kha tho lawp a, an piah khan a va zar, a thianpa khan engeti nge sawtai zar, sawtah sawn mu turah min ngai anga tho si ka zar bum dawn. Mathematics khan an zir a, roll number thi ding rawh a ding kawn hi. Engtin nge awm? Ahh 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 Kawn chu birthday lukhum leh chingal thlawr bel angin a awm. Kan thenawm nu in Lalbiak lo tlan teh Lapui thi a rawn ti. Inchhungkuah Lapui in awm a mi? ka ti. Chutiang sawi hman i tawh lo lo kal la ni mai a ti. Ka zut thleng chuan ni an vawk pui lek kha lo niin kan nau sawm sawmin min rawn zui. Kan phum dawn kha u biak tinge thlarau a nei min phum. Ka hmeichhe thi hul engtin nge i rawn tih kha tir berah pawh khan. Zanin hian fiamthu tho tur ka rawn hmeichhe thi hul thak. A ki kha chhinchhiah rawh aw, tuna i tih dan kha. Kha ai hniam chuan a tha dawn lo nih kha, kha ai ring, kha ai sang deuh. Kha ai sang deuh khan a rawn ti la, a hul hmel bik. Kei chuan ka tihna chuan tawi te kan sawi ang e. Ka hmeichhe thi hul thak rawn ti rawh, i hrethiam em? A rawn support nghal ang che thil dangin ka tihna nih chu. Kha kha rawn vin rawh ka tihna nih chu. E a thil thui tak. Han ti chhin tei thiam leh reng em? Ka rawn hmeichhe chhi hulh. Ka rawn hmeichhe. A tha. Han ti leh teh. Ka rawn hmei. Hmeichhe. Ka rawn hmeichhe. Mahni ngaihtuah chhuah ngawih ngawih pawh a va buaithlak. Ka rawn hmeichhe thi hul thak. Aw, khatiang deuh thak thak a ni. Ka lawm e. Kei pawh ka lawm e. Kan kau chhuah tur hi serial number 11 na Lalsangthana Chawtia Chawizo tuna Dinthar venga khawsa mek kan sawm e. Kei chuanin he tia te rawn ti ve loin Pa thek thuk in ti dawn e. Theih mai a. An nu khan a lek lutuk a hava. A pawnga takin i lek min ti ziah mai. Ka ning lutuk i hmu ve lo em mi? Mi fate chhiat lo zia hi. Tak takin a ka ti mai mai ni kha. I TV ah ka lo in en ve hei fiamthu kan thaw lai hi. Chutah chuan hmuhchhuah pakhat chiah ka nei a, chuta ka thil hmuhchhuah chu mite chu an thin a rimin khu an hmu lo va, keini ho chu fiamthu kan thaw kan nui zalin khua kan hmu lo va. A inhrethiam mai ang ti hian mi han en ula. Chuan i game khan siam a ni, game khan buatsaih a. An an speaker khan thu kha sawi a ni a, zan khatna kha nia a camper sawn la nawi ve khawp mai a, tah chuan thu khan sawi a ni. I buh chi theh vel khan sawi a, buh chi theh tu chuan buh chi theh a, a then pial tlep lei pan hmun a tla a, a then kawng lai a tla a, a then hnim hling nei a tla a tih hnung lam atangin theh thiam lo ve. Ka sawi tha hle mai. An kohhran khanin i Tumkau ni khan theihnghilh hlauh mai a, thawhtan ni an hmang a, an han an theihnghilh alawm a, an theihnghilh khan thawhtan ni an hmang a ni. An au rual lai khan an theihnghilh a ni tih khan hre si, an au laklawh tawh si. Hosana, Lalpa hminga nimina lo kal chu fakin awm rawh se te khan ti. Chuan thiannu In pa chu khawi damdawi ina maw awm a? Ti a. Durtlang Civil Hospital ah an committee na khan agenda vang lutuk a an pa pakhatin thir tlawn a rawn pu lut mai chu an khel rei asin aw. Chuan a pa bulah khan pa hei rau te hi mi han lei ve teh hei ka sam te hi rau lutuk a ti a. A pa chuan, A tul lo, pawisa hek, ha tel kha inhnawih la, a thal tuk, i kal thui pauh leh mawm tual tual mai ang. Chuan an mikhualnaah khan, i khawmpui khan kal an mikhualnaah khan an thlenin pa khan, Hei, nang mikhual pa, tukin chu I tawngtaina te pawh han hmang ve la te a duh teuh lo mai. A an thai bawi ang reng khawp a, i bullet bike leh scooty khan lei ve a ni. An nu in bullet a khalh a, an in scooty. Thai bawi a thai bawi hle mai a. Ka lawm e. Kan ko chhuah leh tur hi contestant 32 na Rodingliana RD-a Sihphir kan sawm e. Parole pakhat pawh kha chawhmeh chu nei lo mai mai. Chaw a bar puk a, zo zel an pak khut ula, chi tal awm se aw. No leh mai mai. Tukverh a dak. Thliin a rawn chhem a, a biang an pilh a. Pawnah kal changpat va rap a kel a at zui. An an vengah khan Aw ka ti ka sawi sual. Aw. A che chhe ve lutuk a. Thianpa enge tih dawn a an ti a. Engmah ka ti dawn lo ti. An ram kha maw tha vak lo aniang. Ka ring deuh a maw. Pu pa ram an tia, pa ram pawh an hre lo. A ho ve hlan kan theihnghilh chuang loh chu le. Ngua ka hran i. Poi tak ani. Aw ka tawp mai ang. I va tlawm hma ve. Contestant kan ko chhunzawm leh nghal ang a, a dawt leh kan ko chhuah tur hi contestant number 45 na Lalkhawngaia Khawtea Meidum tuna Zarkawt venga khawsa mek kan sawm e. Bye bye duh ka nei a. Zak thei lo ve. A thin. Pu Thangthuaman a rep thiam chuan engvai ka rep thiam lo bik ang le. Hi lo hrim mawi taka chhuah ve thin mahse lei tha tui tha dawng lova sei lian lian par mawi rim tui chhuah tur kan nei ve thei lo hi nula tlangval rui lo hlimna beisei lo inchhir a mai maw. Rep game a ka lut kher lo Pu Hari. Hei le ka rawn kal comedian stars ah ngaihzawng ah ka buai lo ka damna ka hlimna FTH. A pui chu tih kha ehe a pui dawn e tih min thlak sak a, ka lungawi lo ka thlak leh dawn i pui riap riap i a ngeiawm ve hrim hrim thianpa i hmai bawl chu a tia enge ka hmai bawl chu a pui riap riap i ka awi em em tawh lo pawhin ti mai thei a nikum comedian search. Ka tel avanga min thentu Kolasib a mi kha. Oho. Ka kan ngaizawng leh lo mawle. Rei fe kha kan in ngaizawng a, tun comedian search hi rawn tel leh ka duh sia, kan then ve a ni kha. Chuvangin kan chhiat khum leh leh blblblblblbl tawngthluk in ang. Pu Hruaite tih leh engtinge kan tih huk dawn? Pu Hari Pu Hari tih leh i dam lo ami? Thianpa chu i hnar a va lian ve a ti. Lian ang chu ka zuah alawm. An dawih ve mai mai. A bialnu khanin, Duat, tuiah hian tla ta ila min chhar ngam ang em? a ti a bialpa khan. Ih, ni sarih nia ka inhmu dawn nia. Pu James Nono pawh kha pawhfuh award kha dawng ve hlo lo mawle. A rawn phone, Pu James hei kar leh Vanapa Hall ah ni sawm a rawn phei rawh aw, pawhfuh award i dawng dawn an tia. Pu James a lo phur tawh, tunah ti u la. A tunah chuan a theih lova. Tunah ka duh lawm. In sawi vek tawh a. Te kha te. Fiamthu te kha duh mai mai. A thianpa kha hnek chawrh a, a thianpa kha nge tinge min hnek chawrh a, na ka ti ve tho lawm a ti. Fiamthu nih kha. Chutah, chutah mi frisa mi vawksa va ru leh police in an man. Nge tinge mi frisa mi vawksa tei ruk. Fiamthu mawle. A thin daih. Contestant kan koh chhunzawm leh nghal anga tuna kan koh chhuah tur hi serial number 43 na Hlimthangmawia cham cham chamdur tlang tuna electric venga khawsa mek kan sawm e. Ka lo e. I lo ngaihthlak chhunzawm ang. A inthlahrung mai mai, a thlen in ten chawi an siam a, kei chu hangin aw an ti deuh kher a. An Sunday School zirtirtu khan Pathianin mihring hnarah thil pawimawh deuh mai a thaw lut a, eng nge le? a ti a, naupang ho in hnap an han ti a. Ei chawp dawr kha a lo rawk a, current awm si lo, thim thamah khan ruk tur ber a hre si lo, a hma zawna bawlhhlawh bawm Lian ber chu a pawm nawlh a, nui ver ver chungin a chhuak. Chutah veng tawp street light hnuai an hawng chu an bawlhhlawh bawm lek kha lo nia. Zurui thian dun pahnih pawh an han nawi dun mai mai. A thianpa pakhat zawk khan, Thianpa, lei leh van hi insi ta se khawi angin kan awm ang, a ti a. A thianpa zawk, Ii, engtin nge ka hriat ang? Nang pawh pahnih hmun thum pakuai hre bik a mi? a ti a. Nuva lai deuh mai khan pheikhawk dawr changkang deuh mai kha a lo nghak a. Sap tlangval khan dawr tur khan a lo kal ve ngei a. Sap tlangval khan, Ka pi, how much? kha a rawn ti a. Ani khan, A, pheikhawk, pheikhawk a nih kha how much lam a ni lo, a lo ti a. Naupang pakhat kha school a rawn bang, a rawn nuar, Pa naktuk chu school ka kal tawh dawn lo, a lo ti a. A pa chuan, Engvang chuan maw? a lo ti a. A fapa chuan, A, kan zirtirtu, kan zirtirtute min hrilh an tum, a ti a. A pa chuan, A awih awm lo lo, A nia lawm, vawiinah min inbuk tir a, nang pawh ar i hralh dawn chuan i buk hmasa phawt zel kha, a ti a. I an thai bawi awm mai mai, chhuat kha lo nawt tur tur a, a thian ten, Kha eng ei tia? tia ka inhlo a, a ti. Tlangval pakhat pawh kha an that chhe mai mai, a pa khan, Bawiha, kawmchhakah chini han lei teh, a ti a. Taxi te han an kal deuh kher a. Che ve khawp mai a. Mi te chu mi te chu online in pheikhawk te a mobile phone eng emaw ha an lo chah thin a, ani chu purun sen kg sawm tawp mai han chah. Nula nula kawnga kal che lo deuh kha a lo hmu a. Van che lo ve, a ti a. Che lo ang chu, vawksa kan pe alawm, a ti. Tunlai rap ah chuan kei chu Genie ka duh ber, a ti a. A! Kei te chu ka nu ka duh fe, an rep tak tak mai chu ka pa pawn a hnial hneh lo a tia. An zirtirtu khan khawvela ramsa nghawng sei ber kha enge tia zir naupang chuan Sakhawng sei a ti. Ka lawm e. Contestant kan ko chhunzawm leh nghal ang a, tuna kan ko chhuah tur hi serial number 47 na Lalruat Dika Bill Khawthlir kan sawm e, kut bengin i lo lawm ang. Surprise! Sumdawng pa pakhat pa pawh kha alawm. Thleng kha a zuar a, ka thleng zawrh hi North Korea atanga ka chah chhuah a nih hi, a ti a. Customer pakhat khan, Umm, hei chu made in Burma in tih hi, a ti a. Aw, Burma atangin North Korea ah kan phur chho va, chuta tang chuan kan rawn let pui leh alawm. Khutah kawngah khuan an lo inhnial a, Mizo khua nge Vai khua nge upa an ti a. Vaikhuang hi upa zawk a ti, engtin nge i hriat a ti, aw a ri a reng reng tiin a hriat alawm. Mizo khuang chu kum 30, kum 30 a ni. Vaikhuang chu kum 33, kum 33. Tuikuk, tuikuk pa in sai hi an ti alawm. Mizo pa chuan heti e measuring tape hmangin a san zawng hi kan teh mai a tiang kan pawt a. Tuikuk pa chu a chin an hriat dawn a lukha phin hmang ta ti hian a ban leh lampang lo phun duh ta se an ti ni awm e. An khua te kha an han tlawm ngai awm mai mai. London a mibo te kha A khaw nawtin Khuangleng ram chhungah an lo zanpui ve a. A pate James Nono pawh khan dawrah khan a kal a, cigarette kha a ru a. Dawr neitupa khan, Ngatinge cigarette kha i ruk a? ti a. A pate James Nono, Ka ruk aiah kuva min thleh thei. An hmelchhe aw mai mai asin. An Thai boy, an Thai boy awm mai mai. Thai boy association khan din ve a, Thai boy association khan din ve a, committee member ah khan an dah a. Committee member ah khan an dah a, tichuan committee na ah khan a kal lo va. Ngatinge committee na i rawn kal lo va Zuala an ti a. Ka nuin i Thai boy ve chung lo a kal lo mai rawh min ti a. Parina pawh khan bike thar kha a lei a, la khalh thiam hek lo le. A tlahna khalh a, a hma khan kawngkhur kha a awm. A steering kawi se chuan pumpelh ni mai tur kha a nia. A steering kawi ta lo kha ama body zawk a he a let chiang teh sin aw. An in la puitling awm mai mai. Mu chung te khan kut hnung an suih a. An in la pa awm mai mai. Chhuatah chil a chhak tlawr a, tiak rawh. Thian dun pahnih khan huan khan hre kha dun a. Advance khan hlawh khan la lawk tawh bawk sia. Huan an sam tan tihah khan a thianpa kha a insat palh hlauh mai a, a khup kha a kak nasa bawk sia. Huan sampui zia zang chi kha a ni tawh bawk si lo a, thingbul hnuaiah khan a lo an ha chawl a. A thianpa chuan a thianpa chuan a khup insat lo ve zawk chuan huan sam pah chuan a thianpa chu ina ka indim bik na chhan tur hi ka hre lo reng. Ka lawm e. Kan inrawl ve lawk aw. A khawngaihin i thil pangai kan sawi lai chuan lo in lo in ral lo a lo in ral lo Khatin kha khatin khatin mi ti bik su aw. Ai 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 Ka in roll ve du mai lo enge i thu vek ami. Ai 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 pu thang aw. I a lo manin ti. Ngai rawh. Tiak rawh. Tiak rawh ti. Awle Pu Thangthuam englo ania maw i thil kan han zawt lawk kha chu vang chu ania Pu Thangthuam. In zawt ta ro ro. Lo ding ngawi reng rawh. Zawt vek ang chu. Ang pawh kha min zah hle rawh. Min zah hmel deuhin an ding teh. Le, in vain in zawt vek ang. Aw, in duh duh in zawt ang. Keimah ka zawt hmasa ber ang. Khati taka rawn ri par par thei chu zing i tlang thin em? Huan sam te i rawn sawi a, ka tui zawng engah nge i rawn sawi? A insum, Pu Thangthuam khawi takin insum la, i rilru mumal deuh hlek nei in A hunah te chu, a hunah te chu ka insum lo veng chu mi lo khap zel tum lo la. A ni tak chu Pu Thangthuam a lo. A pui dawn e. I zing tlan leh tlan lo min la hrilh lo, a pui dawn e. Ka tlan a Pu Thangthuam. Le, a nih ro ro chuan huat sa mi sawi a. Ngai khang la milo chhek a kal le Pu Hari atangin sawi rawh Pu Hari nang pawh a ti awi lo. Ngawi teh ka zawt ngam tawh lo ang. I duh duh sawi rawh. Nge maw talin sawi vek tur a ni. I awm loh hunah a rukin ka lo sawi mai ang, ka lo phone mai ang. Ani chuan eng emaw tal sawi a nei tawh Pu Ruai teh a. A nui tawh kan ngai dam ang. Aw kan sawi lawk ang aw. Inti puitling lutuk kut hnung sawi a mu zang thal kha kha pa kha ka ngei zawng tak hi a nih ka ring a maw. Aw chuan zanin a Kha ka mil lo chi. Huan sangpuiah ka duh a pa kha. Pu Thangthuama nen hi chuan kan rilru hi in mila keini chu. Kan chief organizer chu a sawi tawh. Hetah kan guest judge in sawi ve rawh se. Thuampui insum teh insum teh. A dik lo naupang a nih kha i zam thlu nghal mai nge aw. Zangai teh zangai teh bawipui. Kha ti kha ti tun tun lo deuh kha ngaihtuah teh. A hahthlak em mai. A boruak hi a sipirit lutuk. Ai upa ten min zil chuan ka nem ta duai mai a. En duh duh sawi tawh teh u. Contestant kan kau chhunzawm leh nghal ang a, a dawt leh kan kau chhuah tur hi contestant number 35 na Valalhruaia Bawngkawn kan sawm e. Aw RS Trader si i a Mizo a lam pum chuan leh Mizo tawng chuan Rosanga sumdawng tihna a nia. An teacher khan ding rawh e lehkha zir zel la enge ni tum a ti. Dawi thiam. Hmeichhia e sap nula tourist rawn kal kha hmu ve a thlalak pui a tum. Thlalak pui ve ngei kha duh si English thiam zawng zawng ten khan a va bei ta rawn kal ta. Excuse me miss tih a rawn hawi a, Your photo and my photo join together in my camera. A a nupui ruk kha a naupang vak lo niang. A tu an in ruk tuk ah khan a nupui ruk kha rawn kal a, a nu kha rawn kheuh zeuh a. Rawn kheuh zeuh. Lalu ka nu thiam dawn piah lo che nia. A tu te kha lo hau. ATM ah te hian pawisa hi dah dah su, lut chhuak an tam si, a bo ang e. Tuibur a hmuam a, a hmuam zo chiah in rulpui lu din nghal thak a, ngati nge an ti. Ka dang pilh ka chiah a ti. An uaime kha an an ho khawp a, information mic khan siam tha a. Hello hello, information mic siam that a nia, a tha nge tha lo en chin nan chhiat tawh thu kan rawn puang lawk ang e aw. An pitar pakhat rilru chak lo in la tar zet rilru lo rilru chak tawh lo pawh kha a tu ten Pi Hmawlhte pathum hi dah kaw kalh nuai ila engzat nge niang an ti a. A ngawi vang vang ai keini ang tar tan chuan han chhut chi zia zang a ni lo e. A bialpa kha hang ren run lian deuh kha a nia mum deuh mai kha a nia. Ani pawh khan tha vak kha ti bik lo aniang en vung vung. Gold than ni mai la aw. Khaw pakhat ah chuan an en dik tu te an organizing kha an ho ve awm mai mai si. Solo competition an siam a, time awmin an siam a. Zai laklawh lai an an zai vang vang a, an thluk laklawh thluk vang vang tia bell an rawn hmet a tawp chat zel. Cultural cultural dance kha an ti leh a. Chu pawh time awm bawk khan a le. An lam tui lai tak che rawh te pawh an kan a, an han kan tui a tiang ken hlang chiah an kan tur chiah kha bel a rawn ri si laklawh a ti a. Contestant kan koh chhunzawm leh nghal ang a, tuna kan koh chhuah tur hi contestant sawm ngana Zonunmawia Ralte Durtlang Leitan kan sawm leh nghal e. An khua kha nula rim tur khan vang thei mai mai khawp a, uisa thiam nen zawng deuh thlap. Ngati nge traffic hian i tlan loh ni pawh hian an man ngai miah lo che a an ti. Bawng hnute liter khat ka ak tel zel a. Tlangval pakhat hian nula bem a. Nula khan kawp lai nei ka nia, kei chu ngaihzawng ka nei a, rem tawh lo ang a ti. En vung vung a, i ti mak hle mai ka ti. Fapa an nei thar ve a, a hmingah nu ber khan a milar hmingin James Nonoa i sang a ti. A pa ber khan sir atangin, Ehe, a pui dawn e. Hei, lucky number hi seven hi an ti fo mai a, mahse comedian search ai chuan ni lo va, serial number 32 hi lucky number a ni. Pakhatna vawi thum an awm tawh a, 2015 khan John Lalthakima a ni, 2016 ah Larinfela Fanai Darlawng, nikumah Chhuansanga Lengpui, serial number 32 vek an ni invai nghal. Tlangval pakhat zei lo deuh hi nula bem ve a, ngati nge bialnu chu i ban tak mai a an ti, a pasal te pawh a nei ve duh tawng chu. In tlangval chuan enge thawh thin a an ti a. In tlangval chuan enge thawh thin a an ti a. Awm ni khamin PUBG khel. PUBG khel ve a, a net an chhe mai mai khawp a, a silai mu te tlawrh vel mawle. Vai pakhat hian Mizo nupui a nei a, A fate ho kha vai kha neih kha phal tlat lo ang, ngati nge an ti a, nu ber pawh hnam dang neih tawh pawh tih tawh nak a lai a. Paih paihte pakhat hianin a Mizo tawng in ti thiam tawkin maw taxi lo phar a, Khawngaih takin ka lo chuang ve ngei ngei tur a ni. I in thla hrui. A F a F bichhas kha a taka hmu a, tha ti leh vak bawk si lo a, en vung vung a, i hmel chu a life in ka van edit chak tak. I pu dam lo chu enge an tawh a an ti a, a hei a dam deuh tawh mawn le a rawn tawng peih tawh a, enge sawi peih tawh a, a hma aiin a na a rawn ti. An committee te kha an han hmanhmawh mai mai, chairman khan ngeidan sawi tur te kha an duit tir deuh thlap a. Golden Buzzer kan tih ang chi te hi a rukin kan nei ve a ni. Chu chu Golden Buzzer ni lovin tawngkam pakhat kan nei a, kan hmet hmeh tur a awm ve lo va, tawngkam chiah a awm. Chu chu zaninah ka pe dawn che, tlang pup an ti.